Thil pawi lutuk tur chu ziaktu Sangte Ronald Timothea thawn hnih bungthum changa chuan tihian kan hmu a. Pathian ngaihsak anna an nei anga nimahsela a thil tih theihna chu an awi lovang. Chung ang chu hawisan rawh tiin. Hemi chang hma lamah hian hun hnuhnunga mite sualna a rawn sawi lang nual a nih kha. Chutiang te pawh chuan mi hmuh leh hriatah Pathian ngaihsak anna an neih tur te a rawn sawi a ni. Mahse Krista thihna leh thawhlehna ah chuan misual ten thiam kan chan tawhna chu an rin loh avangin Thlarau Thianghlim nei lo an awm dawn a ni. Chutianga lem chang ve lova nun tak nei tur chuan min duh a ni. Pathian thu chuan in eng chu mi mit hmuin eng rawh se min tih lai hian kan eng chu miten an hmu thei si lo. Kristian leh ringtu hi chu kan han inti ve ngawt thin nain kan vela miten pian thar chak ve khawpin kan nun an hmu si lo. Kan pawn lamah hian kan intikul mukin kan incheina te hmanga inti Kristian mai hi kan nih hmel ber hi maw? Pathian chuan thinlung a en zawk si a. Ang awma nung hi chu. Kan thenawm ram te pawh hian min awt vak lo a nih hi maw? An sakhuana chhuang em em in kan hmuh theihin an Pathian be zawkin an inhawr khawm tup tup a, mak lah chu kan lo ti viau a. Kristian ni ve se kan duh, mahse kan rin Pathian thlarau rah an hmu si lo va. An awm chak lem lo a nih hmel e. Permit neih nan chauh an ti der mai mai hi a ang zawk hial a nih hi. Ang awm mai chauva nung kan ni a, mihring taka sual kalsanin fel hmel deuhah chauh kan chhuak ang a, Pathian hming ni awm deuha hrehawm tuar ve uk si hian thiam loh la chang tur mai kan ni thei tlat a ni. A then phei chu pawn lamah a ngel ang mai. Mahni inchhung lama sakei tia an sawi ang te hian kan han awm thei a nia. Ze tam Krista ah hian a awm lo, a felin a thianghlim mai a ni. Lal Isua chu kan tan a thi a, a tho leh tih chu kan hre vek. Kan hriatna hi kan rinna a ni mai lo. Kan rinna anga ngai mai hi kan awm hmel tlat. Kan ring a nih chuan a thihna ah mihring hlui chu thi ve tawhin a thawh lehna ah chuan mihring thar kan lo ni tawh si a. Chumi avang chuan ringtu chuan sual a kalsan thin a ni. Sual tih hreh lo ringtu hming inpe ve ngawt te hian thlarau thianghlim an neih loh avangin thiam an chang dawn lo. Ringtu tak tak te chhungah chauh thlarau chu a awm si a. Krista Isua thisen a tlan vek ni tawh si hian rinlohna avanga thlarau thianghlim nei lo, nula thianghlim sawm tehkhin thua a a panga ang te kha kan tam duh viau awm asin. Mahni infiah thin ang u. Buh lem leh buh tak kan ṭoza a la phal si a. Pawn lam lan dan maia mawi kan nih chuan A la pawi dawn em mai. Krista ah nun tak niin i awm ang u. Mathaia bung 13 chang 30 ah chuan ti hian min hrilh a, Buh seng thlengin ṭo za rawh se. Tin, buh seng hunah chuan buattute hnenah Buh lem chu la khawm hmasa zet ula, hal turin tel rawh u. Buh erawh chu ka buh inah seng lut rawh u, ka la ti ange a ti a, a ti a, tiin Lalpan malsawm cheu rawh se.